With Janice thlirtute in zavaiin chibai kan buk a che u. Tun tumah chuan Mizo pachhuan awm em em mai kan rawn kawm dawn a, ani hi Indian Air Force pilot Mizo te zinga hmasa ber a ni a. A interview te pawh hmuh tur a awm nual tawhin ka ring a, hei tun tum chu keinin kan han ti ve leh dawn a ni a. Pu J Lalhmingliana a ni a, J hi chuan Joe tih te pawh lamin ka hria a, tiraw chang phei hi chuanin pa hming te kan tia, pa Joe te kan tia duh dan dan hian ka ko a kei phei hi chuan ani hi chhuanawm khawp mai a kan sawi tawh ang khan Mizo te zinga hmasa ber kha a ni a, tin a pa hi Pu Thangkhama a ni a, a nu hi Pi Thantumi a ni a, unau sawm pakhat zet mai an ni a, a unau dang te pawh hian chhuanawm hlawm em em a, Doctor tih te an ni a, tin Joint Director a pension tih te leh a mithiam tak tak mai medical line leh hemi academic line hrim hrim ah pawh a mi hlawhtling tak an ni a, an unau an chhuanawm em em a ni hi an unau zingah hian a pasarihna a ni a, tichuan a chanchin te kan han zawt dawn a ni a, hei ah vawiin chu hei an inah te kan han len chilh a, tin hei a dinhmun tih ang hi ni a, a kal hlei thei vak lo a. Heng te pawh hi a duh leh amah amah te pawhin rawn insawi viah se la, a tul a tih dan a zir a ni se la, eng pawh ni se Pu Hminga chibai le. Chibai le thei. Aw kan lawm hle mai a, hei hun tha tak mai min lo siam sak thei a, a lawmawm a, a hmasa kan sawi duh chu tunah chuan kan la sawi chuang lo ang a, hei tunlaiah Lengpui Airport chungchang te kan sawi nasa khawp mai a, Indian Air Force Kuta hlan a tha em, tha lo em tih te pawh kha zawh a chak awm a, amaherawhchu kha mi hma khan ama chanchin te, a mimal chanchin te, tin a hnathawh tawh dan te, pilot a tan laia eng nge a thil tawn te tih te kan zawt turah han ngai phawt ila, engpawh ni se i chanchin hi tuna ka sawi bak te pawh kha ania nga i naupan lai tang te pawhin ania ngai school luh chhoh dan Engtin nge Indian Air Force pilot kha i nih chhoh theih tih laia kha i naupan lai tang khan han chhui chho nghal mai teh ang. Ka lawm e. Tirah chuan lawmthu ka sawi duh a tawi tein. Hei ka hnung spinal cord operation Sanghnih pathum kum khan November thla khan ka nei avangin vawiin ni thleng hian ka la fit vak lo a. Wheelchair ah te ka la chet avangin nangni min hrethiamin studio min koh lova kan ina min rawn pan hi nangmah leh i crew te ho zawng zawng leh i rawn i team chungah lawmthu kan sawi hmasa ni se. Tin, nia i sawi ang khan Indian Air Force ah hian a lut hmasa ber pilot ang a lut hmasa ber. Nihna hi nia ka kutah a awm a, hei hi ka luh kum hi 1964 kha a ni a, tin ka luh dan kha an sawi fiah deuh hlek ngai chu kan chhungkua hi kan rual a, 11 kan ni a, kan zavai a lehkha zir dawn khan ka pa kha puan thui a eizawng mai kha nia vang khan kan tlin vak lo va, hna te kan zawng ve a, khatih hun lai khan Aizawl ah hian ka awm a, ka awmna a heta ka tih chu Children's Park ah sawnin PU College hi a awm a tah chuan BA first year Guwahati a pre-university science ka zawh hnuah ka zir lai mek khan ka thiante ho khan Pi Meli dawr an tih ah sawnin newspaper hian lo en a tah chuan Pilot All India exam kal tlanga luh thei a ni tih kha min hrilh a ni. Kan han en kan han en ve khan qualification ah chuan ka tling a, physically in ka tling a, tlin lohna dang ka nei ve ka nei lem lo va ka hriat avang khan thiante tih ang khan ka ti ve ta. Pangai in kan dil a, chumi tuma diltu te chu Wing Commander Pu Pu Zama Ani pawh kha Air Force ah khan a lut a, ani erawh chu ground duty a lut a. Tin, Kulikawnah hian pahnih dang an awm a, pakhat chu Lalhmingthanga. Khatih hun lai khan ani chuan MA a pass tawh a. Tin, a dang leh chu Pu Paul Zakhuma nau Ngura an tia Shillong atanga BA pass chhuak. Tin, a dang leh chu Ramchhana. Tichuan, keini ho khan kan rual ute tih ang khan kan dil ve Ringawt mai a ka tin pawh ka ring lo a, amaherawh chu Guwahati a lo entute khan a hnu thla khat velah khan kohna an rawn thawn khan keimah chauh kha min rawn koh ta mai a. Keimahni zinga an koh awm ber kan ngaih Lalhmingthanga ka meng a tih an koh thin. Ani kha thla hnihin a lo over age hman a, 17 and half to 22 tur kha 17 and half to 22 ni lovin 22 years 2 months a lo ni hman a, Ngura kha Pangura kha a medical a educational certificate kha. Dik hlel deuh a ngaih doubt an nei vangin zawhfiahna kha a awm a, an rawn zawt a. Tin, midang Pu Ramchhana te ho pawh kha medical, medical ka tih an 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 age kha a lo over hman hlauh mai thla hnih thla thum in. Kha mi a dil ho zingah khan keimah chauh kha min rawn ko ta a. Ka zuk kal khan kan han ti nak nak a, 85 kha min koh khawm a ni a, Gauhati Medical Pan Bazar a Cotton College ah khuanin interview kha kan nei a, min hrual rei khawp mai, ninga zet mai kha min hrual a, chumi ah chuan test chi hrang hrang kan tih hnu leh physical exam kan neih hnu khan 85 zingah khan 15 kha intlik e. Nakinah kohna kan rawn siam leng a, chu chu final interview atan Mysore-a maw Dehradun-a maw kan rawn koh leh ang, lo an nghak rawh u an ti a. Chuan kan haw chho ta a. A hnu khan kohna chu lo thleng leh ngei a, tawi zawngin sawi mai ila mahni kan chhuk thla ve a, ka chhuk thlak lai chuan Kolkata khuan keimah chauhin ka la kal ngai lo a. Mizo Zaipawl team South India fang te kha kan intawk a Howrah khuan khang te kha lo rei ta khawp mai a. Tin, Vairamah vai Mizo hmuh tur an tlem vangin ka lawm em em mai a ni kan hmuh te kha. Tichuan Mysore-ah chuan kan zu kal ta. Mysore-ah chuan 115 kan vaiin kan kal khawm a. Chumi zingah chuan min an ti an an ti a, ni sarih vel min hrual hnu khan 18 a tirah khan tling angin min puang a. 18 tling anga min puan kha Bangalore-ah School of Aviation Medicine, SAM, SAM, chutah chuan medical nei tur khan min tir chho leh ta. 18 atanga medical kha min an tih khan an lek uluk khawp mai a, kar khat zet mai kha min hrual a, khami hnua tling training zawm thei nghal tura an puan kha chu pali chiah kan ni ta. Hmaan deuha min interview khan engtin nge i luh tih hi min zawt a, aa ka uang chhuang emaw ka tawng pawlawh emaw ti lo ula khawngaih takin ka ngaihdan dik takah chuan ka luh dan hi ka mawl tlin a ni ka ti a. Chumi ka tihna chhan chu Min koh zawng zawng atanga an han thlit fim a 15, 18 khatiang hmun hrang hrang a mi lo kal khawm atanga kei pali an thlang zinga ka tel kha khatiang khan an an strict ang tih hriain tling lo an tam ang tih hria ila chu ka dil ngam pawh ka ring lo. Chuvang chuan ka dil ve a, enge an tih dawn, enge min test dan tur an tih tih hre lovin kan dil a, a tawpah a tling a bang zingah ka tel ve a ni tawp maiin ka hria a, chhuan tur hi ka neih loh khawp a, in prepare dan pawh kha awm lo reng reng a, ka zuk en let leh hian tunah hian IQ test deuh vek a ni. I lo in prepare emaw newspaper chhiar tam emaw chumi subject ah lo in rin lawk tih emaw kha kha a awm mang lo a. Example pakhat tawi te sawi ka duh chu picture min entir a calendar ang chi hi. Khatiang picture kha minute khat in en anga uluk deuhin a en ula. Kan khup anga minute nga chhung in ziak ang an ti a. Example tan picture min en tir a kha mi awmkhawm bazar ni awm tak hei thil an lei lai market a thil an lei lai helai ah rickshaw lo kal a lehlam atangin bullock cart helai ah bung a awm a zawng te te an awm a Helai hmunah khan chuan mi thu mai mai te pawh an awm a. Typical Vairam market ang deuh hi an lang a, minute khat kan en kan en vang vang a, an khup a, ziak ru an ti a, kan ziak ta a, eng nge kan ziak? Chumi kha mi khuaah chuan Vairam chumi state ah chuan chutiang khatiang village chu a awm a, tah chuan nitin hian market an nei thin a, sabzi market ang chi hi a ni a, tah chuan an bungrua te rawn phurh khawm nan hian Rickshaw te bullock cart te an hmang deuh ber a, tin a bulah hian ri te reuh te a awm a, chutah chuan varak te khang ho leh khatiang kha an awm thin a, tiang zawng khan thawnthu kan phuah chawp a, kan ziak ta, mining a zawh velah khup an ti kan khup a, an la a, khatiang ringawt kha 50 kan ti a. Kan inring hman lo, kan ziak a, kan pe a, kan ziak a, kan pe a, kan a englai anga nge ka tih that, a englai nge ka tih chhiat kan hre reng reng lo. A tawp a tawp a next stage a tu kam ti leh tura kan la bang a nih khan. Kan lo tling ve a ni tih kan hre chiah. Kan tih thatna lai kan hre lo a. Kan tih chhiatna lai, an tih chhiatna lai a tling lo khan an hriat ka ring bik lo. Kha kha min test dan a nia. Khatiang deuh hlir a nih bakah a tawp a tawp a tlak tamna ber chu Pilot Aptitude Battery Test an ti a, chu chu a tak taka physical, ke, kut, thluak, mit coordination, kan limbs coordination ah kha an test a ni ber a, ka tehkhin ber chu tunlaia video game kan en a, kan hmuh a, kan react Khatiang khan pilot ang khan min thut tir a cockpit ah. Hetiang kan tih chuan helaia screen awmah khan light te hi a awm a. Switch an on leh khan a tlan kual ruai thin a, a lai circle atanga tlan chhuah tum a. Hetia ka tih chuan light kha a chho a, tia ka tih hian light kha a chhuk thla a, tia ka tih chuan helamah a kal a. Khatiang khan helai hian throttle, thlawh theihna throttle min pek ang chiah kan nei bawk a. Helai hian light pahnih a awm a, a sen leh a hring, a lai a var pathum. Chu chu a hring a sen ve leh nawr pheiin tih theih a a hrin ve leh a hrin ve leh tia tia a laiah eng bright bright light tih tur kha khami kha helam leh helam kha concentration kawp kan nei ta an han on khan helai mi kha tlan kual ruai tlan chhuah chuma kan control a helai mi khan on zeuh zeuh te kan ti bawk a kha kha minute 15 kan tia khalaiah khan eng chen nge chhuak miah lo a helai chhungah hian a tih theih tih kha min test na nia. Khatiang chi deuh bawk kha chuan drum a min tih tir hian nei a, detail a sawi vak dawn chuan a lem awm loh chuan sawi fiah har viau a, khami kha kan tlak tam na ber tin khami a tling lo kha chu i tufa pawh ni se inngaidamna engmah a awm lo. A tak tak a khi lai vansang a tel thuah awm hnua kan inpui thei lo ang khan kha kha chu inpui theihna awm lo vang khan tling lo A ni tawp mai a. Khami kha Mysore ah chuan kar khat ni ruk a nih chu. Thawhtan ni atangin kan tan a, test chi hrang hrang kan tia, obstacle test te pawh kan tia tawp a. Result an puan chu Saturday evening ah khan a tling 18 kha medical ami tur khan min hrilh ta a. Kan tih thatna lai kha min zawt se tumah kan sawi theih ka ring lo. Chu chu nia min test dan a kha. A paper min hmuh tir leh si lo. Chuvang chuanin ka mawl thin ka tih nasa kha a nia. Ka laia rilru a lo awm chu engtin nge tilaia Mizo Tleirawl ti mai la tlangval chu in ni tawh tho ang a, umm eh khang state dang zawng zawng vairam atanga hei education tha zawk nei te maw ah sap tawng te pawh ti mai teh ang helaiah kha tih hun lai te kha chuanin duh tawk a hman kha la theih loh hrim hrim a, tin internet a la awm lo bawk a, tin a hmasa ber i nih ang khan tumah han rawn tur khan awm chuang bawk si lo a, khalaiah khan inbuatsaih vak dan pawh chu awm chuang lo va. Kha kha i zuk ti ve thei zel tihna a ni ta, nichin a i sawi te pawh hei thawnthu han ziah te pawh sap tawng vek a ngai dawn a, i sawmnga i ti ta a ni. Kha zat han ziak thei tur a tin ah interview board kha mi SSB a ni dawn nge eng pawh chu lo ni ta se a har a ni. Engtin nge khang zawng zawng kha i i pal tlang thei a, i thiam ve hle tho tihna a mi sap tawng te kha i duh tawk i ziak thei em? Kan van ka van nei khawp mai a hemi thilah hian Paul riat kan ni atang khan Saint Paul's ah kan kal a Saint Paul's ah khan khatih hun lai chuan kan zirtirtu te kha French Canadian foreigners vek khan la ni a foreigners kan tih French Canadian ni lo chu Brother Clement a awm a. Class room ah khan a tir atanga tawp thleng khan Mizo tawng kan zir ni nih loh chuan sap tawng kha kan hre hnem em em a ni, sap tawng an hmang vek a, kha khan min lo prepare a nih ka ring a. Tin, keimah hi insawi theihna lam ni lovin pawl thum Kan exam atanga scholarship la ka nia. Pawl thum kha board exam a nia, cheng thla khatah cheng nga scholarship kan la a, merit. Pawl ruk kha board exam a ni leh a, thla khatah cheng 12. Tichuan kan chho ta a, pawl riat pawl kua pawl sawm kha kha Saint Paul's ah ka zir a. Pawl riat pawl kua ah khan pakhatna ka ni tlang par a, pawl sawmah khan Ka ni thei ta lo a, ka tluk theih tak miah lo, a tawp thleng a ka tluk loh hlen tak a chu. Kan University hmasa ber Mizoram University a Vice Chancellor hmasa ber Pu Tluanga kha, kha kha a lo lut a, ka tluk lo kha kha. Pawi ka tia ka tang vak a second term ah ka tluk ang ka tia a ai chiang in a pakhat leh tan a nia. Final a kan han exam a matric result a lo chhuah pawh khan mark a ka phak lo na kha a zau tulh tulh ka tan poh leh kha Pu Tluanga kha chu tunah pawhin hei zar kawtah sawn a awm a kan la inkawm reng a ka tluk loh che hi chu ka ka pawm thlep ka ti thin a ni. Kha khan khatianga sap tawng leh khu lama ka zuk kal a englo zawng zawng kha sap tawng khilai Saint Paul's High School ah sap ho ina hmang nasa em em a min lo hrual kha khan min tanpui nasa em ka hria kha khan i berin ka hria. A ngaihnawm khawp mai a, hei chanchin sawi tur la tam khawp mai a, rei lo te kan chawl anga kan rawn let leh thuai ang. Experience anga a tawn hriat anga em em a, vansanga thil tawn te pawh hi hriat a chak awm ka tia chung zinga ka sawi hmaih ka hlauh em em leh keimah awm reng riak reng chu a article ziah 7.5 minutes tih mi kha khang te a nia. Tam tak chuan an lo chhiar tawh mai thei a, chanchinbu ah te pawh a chhuak a, sap tawngin a ziak a, Mizo tawng te pawhin khang te kha chhiar tur a awm a, la chhiar lo tam tak kan awm ka ring bawk a, khang te kha min han sawi sak sela tin hei i hnathawh laia i thil tawn i hriat reng ang chi te khangah te khanin kan han zuang leh deuh dawr mai dawn em ni tiraw chu a thawh dan ang ang khan han sawi phawt mai teh ang. Nia kha kha sawi hi sawina chuan chi ka la nei mang lo a, 7.5 minutes tih kha. Ngaw rawh, Reader's Digest pawn an dil che em kha ka ta khan. Aw, Reader's Digest khanin Drama in Real Life an tih thin ah hian min rawn dil a, amaherawhchu a picture, a photograph leh Air Force a ka awm avangin Air Force headquarters ina an phalna kha a ngai a, khami a photograph kan han tih kual vel lai khan a tham ral hman a ni, min rawn pe tlai a. Mahse hmun hrang hrangah khan an chhuah darh tho a tiraw khaw lamah pawh khan. Aw an chhuah a, newspaper sap magazine ah te pawh khan an chhuah a. Chu chu 7.5 minutes kan zu tih taka kha chu i Air Force a ka tana thlawhna kan thlawh chhung zawng zawng a i accident ka tawh Teuh ber tum kha a rei zawng chu 7.5 minutes tihna a nia. Nunna pawh kha der thawng viau a ni tiraw han sawi zau la kha kha ngaihnawm. Heading ah kha kan ka hmang a, kha kha tih hun lai khan 1972 a nia, tuna Dibrugarh kan tih ah khuan Mohanbari Airport a awm a, tereuh te chung lai chuan advance landing ground chauh a nia, tawi te a nia. Khatah khan commander angin ka awm a, thlawhna pali a awm a, Kha thlawhna pali kha a thlang lawk Mohanbari thlangah khan North Lakhimpur kan tih Lilabari a awm a. Lilabari ah khan nitin kan thlawk thla a. Arunachal state a kalkawng ina a pawh that loh khua tam takah khan anmahni ration supply dropping kha nitin kan ti thin a ni. Khami ni khan thlawhna pali kal a, kei kha commander ka nihna angin a hnuhnung ber a thlawk chhuak tur. Ka hma mite khan thlawk chhuak a, an thlawk chhuak a, an thlawk chhuak a. A palina ka nia hnung khar tu. Ka thlawhna ah khanin kg 2000 buara ruak nakin a tih khat leh hman leh tur leh mi 16 Mi 18 i a nam thlatu supply kan drop lai a nam thlatu ho khan chuang a, kan overload fu a ni tih kha chu ka hre lawk a ni. Amaherawh chu runway kha a tawi lutuk lo a, harsatna awm kan ring lo a, kan thlawk chhuak thei maiin kan ring a, tin a him bawk a kan ngaihdanah. Kap co-pilot kha pilot officer Vidwan Sardarji sang deuh mai Fingali in 11 Khami nena kan thlawk kan han thlawk dun tura kha air kan tih dan pangaiin thlawhna kan lut a, kan check vek a, kan check vek hnuah kan tia phalna kan lak hnuah kan line up a, take off roll kan han tih khan full power Co-pilot hnenah khan full power tih report la chumi hnuah chuan pawn hi en ang a, all ok tih ang che tiin ka hrilh a. Khami kan ti zo kan han take off roll a kan tlan chiah kan kan hma lawk khan ding lamah khan thil ri rawk rawk hi a awm a starboard engine ah khan. Visual in check rawh ka tia a tih khan kei kha chu ka thlawh vang khan engmah kha ka en chhuak hman lo a. Visual in va check khan very very thick smoke on starboard engine a ti a. A kang tih ka hre nghal a. Amah se kan kang chiah kha nia engmah tih theih kan nei lo a. Tum lehna turin runway a awm tawh lo va. A zo tawh a. Kan hma kha chuan tea garden leh tea garden a tihlimtu thing. Sang deuh deuh ang kha a ni mai a. Engti kawng mah a han tum phei kha phei khan survive ngaihna awm lo a. Thingin a khat vek a kan su dawn a. Khamia ka rilru a lo lang ber chu kang emaw kang lo emaw kang sang phawt rawh tih kha a nia. Full power kha ka pe a, kan thlawk kang ta a. Khatah khan air traffic control ka hrilh nghar a, Fire on starboard engine will turn around and come back to the airport. Clear the runway, position fire extinguisher tih kha ka transmit nghal a. Tichuan invawrh chho tur chuan power kha kan neih ang ka ti vak a, kan tih vak hnu khan a kang kha nasa zual a ni, a loh theih lo a. Tikhan kan invawrh sang ta a, feet zanga vel kan thlen khan chuan a speed pawh forward speed a kha 150 miles per hour aia sang a nih tawh chuan control a nuam em em a thlawhna kha. Khami a nih hnu khan Kawlte ka control theih tawh hnuah khan tunah chuan hemi fire extinguisher kha operate la ti rawh kan tia an operate ta co-pilot khan kei chuan manual hi ka la thlawh vang khan engmah ka tihpui thei lo a ni. Visual check nei leh rawh ka tia visual check khan nei leh a a reh duak a mahse very thick smoke is still coming out. A ti a. Chutih lai chuan thick smoke a lo kal khatia lo awm avang khan thlawhna chhungah khan a lo lut nasa mai a. Hemi keimahni side panel pilot chuan kan nei a, kan hawng a, ani pawhin a hawng a. Thli a lo duh avang khan min ti buai ve lo. Mahse a hnung lama mi ho, passenger ho awmna lama mi, passenger ni lo, Supply dropping a nam thlatu 18 kan phur ka tih ho kha, kha kha an khuh bawrh bawrh mai a, meikhu kha nasa lutuk a. Tin keimahni signaller, flight sergeant Sadasivan kha kha a panic a, a lo tlan lut cockpit ah sar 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 a te tlan chhuak leh tikhan a phih ruai mai a. Kha khan navigator Gandhi-a hnenah khan control that fellow ka tia ka vin deuh khan a a zuk thut tir a. Khami kha theih veleh kan kual a, fire extinguisher kha theih angin kan operate a, marawh chu a vai khan a put out lo a, a reh duak a. Kan lo kal dawn a, clear the runway and position fire extinguisher and ambulance, repeat ambulance tih khan kan englo kan off ta a. Kan lo kal a, kan lo tum a, zawi te kan tum kha tha taka kan tum kha kan roll a, kan roll a, kan roll a, amaherawhchu a hnunga thu te ho kha An mang ang thih hlau lutuk tawh khan, kan ve hlau lutuk tawh khan a din hmain an zuang chhuak tan ta. An hliam phung reng a. Tichuan a tawp a tawp a thlawhna din chiah a an naute co-pilot, navigator Gandhi leh Sadasivan a hma phili khang ho te an tlan chhuah hnu khan a hnung berah khan ka tlan a kan tlan chhuak ta. Thlawhna kha a la kan avangin Kan petrol phurh kha 100 octane, highly inflammable, 800 gallons kha a nia, bomb angin a puak dawn tih kha kan hria a. Kan tlan vak a, kan tlan khan 100 meters vel chu kan tlan hla hman ang. Tah khan a ri dum kan hriat khan a leh hawi a, thlawhna kha chu a lo kang hluah hluah tawh a, a puak darh vek. Kan thlawhna petrol phurh zawng zawng nilenga kan hman tura kha vawi khat an puak dar chu an la khawp a, thlawhna kha awp thla ruai zut a. Chu zawng chuan ta mai te khan hlauhna kha kan nei hman lo, kan buai lutuk. Amaherawh chu kan lo tlang tir a tikhan flight office a thingpui ina kan rawn awm hnu khan chuan kan hlau tan dawn chauh a ni. Chung chu a awm dan chuan e kha kha Kan thlawh tan chiah tanga lei kan lo tum leh kha 7.5 minutes a nia. Chuvang chuan a conclude nan pawh khan the longest 7.5 minutes I've ever experienced in my life and surely I would not like to go through it again tih khan ka ti tawp. Umm a ni chu ngaihnawm khawp mai a, khatiang ang em em chu ni lo mahse thil tam tak tawn hriat in nei dawn a, a chhe lam zawng deuh te a lo awm ve thei ta, chu chung te chu thihna ko tlang tak tak a ni ta, nangmah ah hian nghawng a nei ve thei em khang khan rilru lampangah Nei a, hei thlawhna ah khan A hma chuan engmah kan tawn lo avang khan mi an thlawk a kan hmu a engkim a nia, hlauhna rilru leh khatiang kha i awm lovin thil pangngai em em anga ka ngaih. A nih avang khan hlauhna rilru tha hle pawh kha ka nei ngai miah lo a. Kha mini ah khan chuan eng pawh a thleng ve thei a ni. Tih kha chu chiang takin ka hmu a. Engtikah nge thlen leh ang a kum tam tak a ni mai thei, naktuk lawk pawh a thleng leh mai thei. Tih kha chu rilruah khan nasa takin a intuh nghe nghe. Bakah kan training laia khatiang ang atana kan zirtirtu tena min lo kan instructor tena min lo prepare na kha a lu that zia. Keimahni tih panic lova keimahni hna chiah ngaihtuah a dang ngaihtuah lo a concentration min lo zirtir a kha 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 ka hre chhuak ka ka lawm. Ni e, chumi sawi takah chuanin runway khap chhuah vek te pawh kha tiraw mahni thu a awm lova. Khap thei lo hrim vek a ni maw. Thu awi nun kha lo nei diam tawh nang kha chuan buai miah lovin chu inhmachhawn thei ania tiraw khang te pawh kha. Nia, runway khap chhuah kha an sawi chi ni em tunah. Ni tho e, i duh chuan sawi rawh a ngaihnawm a lo. Runway khap chhuah kha thil ka tih zen zen loh amaherawh chu min tih tir tho. Mahse tawpa i zir chhuah kha khatah te pawh khan a tha in eng nge hei thalai te hriat atan pawh a tha maw thu awi nun kha. Air Force Flying College Kum khat leh chanve chuang kan zir tawh hnua final stage kan thlen dawn a, Air Force Flying College Jodhpur a kan awm lai a nia. Second World War a an hman thin Harvard T-6G fighter kha kan thlawk a ni. Khami kan thlawh khan kan tih that chuan fighter thlawhna a lut tur, kan tih that loh chuan transport emaw helicopter emaw khami stage kha a nia. Kan instructor kha Dutton Flight Lieutenant Dutton a nia, Anglo-Indian fel deuh mai. Amaherawhchu chu khami ni khan midang pathum a a thlawhpui tawh a, a hah deuhin a thinchhe deuh tawh nge nei ka hre lo va, a palina ka nia. Tihsual ka nei vak a ka hriat loh khan ka chung pawh khan kan tum hnu khan chhuk rawh a tia vin deuh hian ka chhuk a, ka chhuk. Han tih ngawt khan parachute kan pai thin ang kha mawng hnuaiah hian a awi pur a ni. Kha pawh kha mi phelh tir loh khan han kal hian a bu luk luk leh nghal. Pound sawng panga dawn lai rit a nia. Khami nen khan chhuk rawh tia helmet nen tikhan runway tawp atang sawn tawp lehlam thleng sawn i kutin khar chhuak vek la engzah nge tih min rawn hrilh rawh a tia min kalsan ta daih mai tikhan. Keimah chauh khan runway ah nisa ah ka ding a, Jodhpur te chu semi desert a nia, lum deuh mai. Runway lah kha sa vur leh nghal a, ti rawh a ti sia, tih kha ngai bawk sia. Runway tawp ah khan ka va kal a, chu ringawt pawh chu ka hah hman khawp. Ka khap ta, ka khap a, mahse tuman bul hnaiah Min veng ren rawn an awm lem lo bawk a, ka khap uluk lutuk lo tikhan ka khap a, ka kal vel a, ka ti a chan ve vel ka khap anga ka kal tawh khan ka kut kha vung vek tawh a ni. A la thui ropui si a, kan ti phei leh ka ti phei leh ka ti phei leh tawp tawp ah chuan a ti zo teh chiah lo mai la min en hmu bawk si lo tiin zawh hma deuh khan Engmah hre chuang lo ang tih ring khan ka lo kir phei. Amaherawh chuan ni khan i khap zo hma lutuk a tia min tir kir leh a. Ka mi hnu khan chuan chawk ka ka kan ti tak tak mai chu ka kut a thi tawh bawk. Ka zawh meuh chuan zan dar 11 a nia. Zan dar 11 ah chuan tumah min lo nghak tawh lo. Amah pawh lo awm tawh lo. Keimah kha hah tak Kut vung tak leh helai pawh pilh vek. Keimahni awmna hmun mess a haw leh tur pawhin kem hnih dawn lai ke kal ngai khan ka awm ta. Ka haw phei bak bak a tikhan mess ka thlen khan chu ei tur kan chu alu inkhar tawh a. Ka room erawh chu chahbi ka nia ka lut thei a. Ka ngaihtuah vang vang khan khami zana ka dinhmun kha chu tribal tleirawl Ril tap tak, hah tak, kut vung bur, vui vaina tur nei miah lo ka ni tih kha ka inhmu chiang lutuk a, ka nui tawp. Han vui vai dawn ila tumah vui vaina tur ka hmu lo ang a, hmu pawh ni ila min ngaithla dawn lo a. Heng hi kan kal tlang ngai chu ni maw tih kha chu ka rilru an nat deuhin a intuah a. Ka lut a, ka kut ka sil fai a, engmah ei tur awm ta lo chu ka mu ve leh a, ka hah em vang khan ka mu thei chu ni ta mai a. Kan pass out dawn zanah min hrilh leh ta, khatiang kan tih kha nangmahni kan huat vang a ni lo. Order kan pek hi stupid em em angin lang mah sela, a tawp a tawpah chuan in awi a ngai a ni tih zirtir nan che u kan ti a ni an ti a. Kan zo vek tawh a kha kan nia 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 kan tia kan aw mai mai a ti khan anmahni khan kan pass out dawn tawh tih te khan zu te min khilai tan ta. Kan hlim vel kha kan theihnghilh tawh. Mahse 1971 indo a lo thlen khan a takin kan hmu ta. Kolkata thlawh theihna thlawk tur fighter pilot scramble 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 an tia an rawn thlawk chhuak a. Dhaka leh hmun dang an va bawm a, an lo kir leh a. Pahnih te an lo kir lo a. A hnu lo minute nga scramble minute 15 vel scramble an ti leh a an kal leh a. Khatah khan nichinah pawh lo kir lo an awm kei chu ka kal tawh lo ang tih rilru ang kha awm lo. Automatic khan kal zat. Hei ngei hian i hi kha thil lo tangkaina kha chu tih kha chu kei chuan keimah chuan ka realize in ka hria. Training pawimawhna kha rawn lang zel mai a ni maw? Instantaneous obedience kha kha an lo tuh na instrument niin a lang. Nih chu. Chuan khatah khanin tam tak kha chuan an thei lo reng a ni lo mi training laia han chhuak leh tih ang chi te pawh khan tam viau thin ka ti rawh. An thei lo ti ila a chhungkaw tha deuh deuh atang lo kal Bollywood ti ila Bombay atanga producer fapa, director fapa chi ang te pawh thlawh kha hobby ang reng deuh a neih tum a lo kal te leh mi awm thei tak tak fa Admiral Pereira fapa te pawh training in an lo kal ve tho. Amaherawh chu anni khan chuanin hetiang hrepa thlawk mi a nia eizawn lai chuan ka peih lo. Tia haw khan awm a, kan instructor tena kan pa chhuah hnuai min hrilh dan chuan tling lo tak tak ai khan peih loh vanga haw kha An tam zawk alawm. An tia a figure chu min hrilh lo va. Kha kha an dinhmun a nia. Inculcation of discipline program a lo ni. A nih chu. Pawimawh khawp mai a helam panga kal duh te pawh kan lo awm mai thei a. Khang tan phei kha chuanin Tuna a Pu Hminga thil sawi kha pawimawh khawp mai, rilru lam in buatsaihna kha a pawimawh mah mah zawk em aw taksa lam ai chuan tih te pawh ngaihtuahna chuan a lo awm a khatah khan chuanin a kan chawlh leh hmain zawhna pakhat lek kan zawh leh duh te chu hemi in luhna ah hianin UPSC All India exam a ni ta tawh Engtin maw? UPSC All India exam tawp kha a ni ta khami hnuaiah khan in lut ta a, quota awm lo tawh Awm lo, awm lo. Aw aw. A nih chu. Quota awm lo tih kha min hrilhfiah dan chuan last stage ah khan quota awm em tih zawhna kha keimahni nih lovin an zawt a, khatah khan quota a awm lo. Nakin hnuah pass chhuah tawh hnuah pilot tan chuan employment ah chuan quota awm mai thei. Mahse thlawh zirlai chuan quota awm lo. A chhan chu. Tribal tihsual vang pawhin accident a thleng thei tho. Tin, tribal tihsual vang hian accident hi a na lo bik chuang lo, a thih theih ve tho. Chuvang chuan quota awmna chi a ni lo an ti. A ni chu. A ngaihnawm e. Engpawh ni se rei lo te kan chaw leh phawt anga kan sawi chhunzawm leh dawn nia. I thil tawnah hianin sawi chak awm hi a tam lutuk a, han tih loh bik nei a kha ui awm ve bawk se i ti tihna atanga kan chhinchhiah ang chi te pawh hi a lo awm nual mai a, engpawh ni se i duh duih rawn zep anga tunah hi chuan hei Mizo hnam flight kan tih te khang ho te kha ka lo hriat ah chuan a la langsar khawp mai a, han sawi loh atana ui awm ka tia khami i thil tawn te kan sawi ta sa sa khang te kha han sawi leh nghal ila tha lo maw tiraw. E ni e. Ka van nei a Pathian zarah engmah thawhsual tawk lo hian tawn mak ang deuh deuh chi ka nei ve a lawmawm a. Aw Mizo hnam flight kha a ni e. Mizo hnam flight kan tihna chhanah pawh kha eng dang mah ni lova khami nia thlawhna chhung a awm kha VIP flight VIP thlawhna a nia. Thlawhna chhunga VIP kha Pu Lalthanhawla, Mizo. Thlawhna chhunga chaw leh thil dang zawng zawng refreshment kan sem kha sangha sai vawk sairfu te vawk vawk ke bawl tih te khatiang Mizo. duhzawng em em tura Pu Rokunga chhungte, chhungte catering neitu Delhi-a a thawh lai khan khami flight atan bik khan chaw kalkawng tuan daih ka rawn tum ange tia Mizo duhzawng ber a rawn siam zawng ṭah te pawh a tel. Mizo chaw, Mizo dish, Mizo vip, Mizo tawngin announcement zawng zawng kan ti a, a pilot pawh keimah Mizo, a Mizo vel vek em avang khan hei tluka India rama vip flight Mizo a awm lo vang. Chuvang chuan Mizo hnam flight i ti mai ang u tih kha ka rawn tam pu hawl an tha khawp alawm a ti a. Kha kha kan vuah takna chhan chu a nia. Khami kha Pisa court zawh chiah a Pu Rajiv-a'n lawm thusawi nana Pu Hawla te hnena a offer ka thlawh na in ka thlah ang che u a ti a vang a lo thleng a nia a kal dawn khan tlaiah Pu Laldenga'n min rawn phone a Pu Laldenga'n a min phone khan enga tinge Pu Hming hei ka naute an tel ve miah lo a tia ka hre lo tawp mai sir a passenger lampang hi chu operation room atanga an tih fel a nia kei chu helamah chuan a crew te hi ka mawhphurhna a nia Chuvang chuan ka hriatpui hauh lo mai sar ka ti a. A nih leh nangmah hian Home Ministry te kal tlang duah loh hian i i phur mai thei em? Engzat nge nih ka ti a, pali a thei ang. Mahse naktuk zingah dar nga hma thlenin VIP gate ah Palamah lo kal sela ka ti a. Kha mi thei ang ka tihna chhan ah khan sawi fiang a, khang hun lai khan chuan an la strict lutuk lo va, pilot kutah khan thuneih sang deuh kha a awm ve a ni. Thlawhna a seat a la awm a, a weight ina restriction a neih loh chuan discretion sang tak midang lak belh theihna kha kan nei a, min min check loh reng reng a, example atan Pi Tochhawngi, kan Chief Secretary, kan VC pawh lo ni tawh. Pi Tochhawngi pawh kha pasal a neih dawn a Aizawl, Guwahati a Delhi a posting place atanga lo haw chho tur kha. Pu Lalkhama kan thenawm pa khan hei hmingah phur ve teh, pawisa hi a nei vak tawh lo a, inneihna tur pheikhawk leina tur te pawh a nei tawh lo ni awm e, i phur thei lo ami naktuk i kal dawn an ti a, a ti a. Ni e lo ka rawn se ka ti a. Pu Khamena khan a riak a, a tukah khan ka rawn phur chho ta. Kawng tuan khan amah chauh VIP angin ka rawn phur chho a. Guwahati atang khan Mister Laskar, LR Laskar, Minister of State for Home Affairs, Silchar mi kha Guwahati atanga rawn pick up tura lo kal, a ruak a lo chho kan ni. Kha vang khan Pi Tochhawng hi kha Kan la a, tumah rawn ngai lo khan kan ti tha tak khan kan ti mai a. Khatiang zawng khan chuan mi kha ka phur ka phur tawh a ni midang pawh. Pungur Huza vanga thianpa pawh Delhi atangin Silchar thlengin ka rawn thlah a. Sofa set te hawn leh nghal a. Khatiang kha a nia. Chuvang chuan aw thei ang an khatia tu tu te nge ni sar an hming kha ka mamawh dawn a ka tia. Aw Aichhinga H-au a, hming tar mita Pu Lalhmingliana, Pi Siamliana, panga an nih chu Pu Lal Pu Lal Pu Lal Awia nen. Mahse lo tlai lo hram se kei chu ka buai dawn avangin VIP gate ah luh an lo phal dawn lo avangin ka lo awm ang. Ka motor in ka hruai lut ange ka ti a. A tu zingah khan an lo kal a, khatah khan an inphur chho ta kha nia. Khami khan kalkawng tluan khan tluang takin kan lo kal a, Mizo tawngin kan announce a, kan hlim a khi Himalaya tlang hei te kan tia. Khatiang hian experience kan rawn rawn nei chho a, khaw chhe deuh karah khan tih tawi nan Half-long chung atang khan instrument ringawta thlawkin mi zawng zawng khami ni khan an thlawk lo, khua chhe lutuk. Mahse, Pisa Court flight khan i vang khan kan thlawk lui a, kan van nei a, tluang takin kan lo tum. Chumi a kan thlawk lui tih chu maw? Hetah hian clearance kha awm ta chuang lo se, ti mai ila nangmahni mihring duhthlanna khan hei a tul bawk ta In ti thei tho mi? Khami khan a dan takah chuan ka license kha min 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 paihsak tur. A a thlawhna kan thlawh nia. Weather condition kha thlawhna chi a ni lo. Chuvang chuan airline thlawhna pawh an cancel deuh vek. Amaherawhchu Pizza Court flight a nia, VIP flight a nia kan tia min control tu controller khan an an hnial ngam lo a ni mai a. A hnuah khan license rawn produce rawh tiin la min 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 paihsak sela chu. Action dik tak an la tihna a ni. Phal a ni lo. Airlines hian ti ta se airline pilot kha a license han suspend ang. Khatiang khawp khan khua chhia kha mini khan. Vawi khat a rawn thlawk tlang parh tur kan nih kha chhum hel a tia kan kual nasat em vang khan a petrol in a daih lo dawn ta. Patna kan tum. Aviation fuel lak belh turin Patna kan tum a, Patna kan tum hnua full tank a kan tih khan chuan eng ang pawhin tei kual ila a daih tawh e tiin ngaihngam takin kan inthlawhpui leh ta a. Engin ni joyous mood lutuk, celebration mood lutuk a kan awm avang khan dan kha kan theih ilh vek. Tin a thlawhna pawh kha maw kan hrilh ang chu a then chuan Colour TV Aizawl ah khan la zawrh lo vangin pahnih hawn te an awm. Mirzapur carpet lo hawn te pawh an awm. Chuvang chuan the aircraft was totally totally overloaded. Mahse kan hlim tlang a, kan thlawk a ni ve mai khami ni kha chu. E khai, kan ngaithla tui lutuk a, zawh tur te pawh hi a bo zo dawnin ka hria zawk a na. Eng pawh ni se rei lo te kan chaw leng a, a tul dan a zirin kan sawi chhunzawm leh mai dawn nia tawrh. Ok. Pilot instructor kha i ni ta, Indian Air Force ah khan kha kha civil flying ah khan i ni kawp bawk ta nia, khang te pawh kha hmasa ber i niin ka hria tawrh. A ropui khawp mai a, mahse kha lampang kha chu kan thlur lutuk tawh lo ang a, kha kha a nih leh i retirement kha han sawi leh daih ila, voluntary khanin i retire nih khan ka hria a, kha kha eng nge a chhan ni a, khat atang khan engtin nge inkal chhoh zel dan heta Mizoram sawrkara i thawh tak dan te pawh kha maw khang kha a inzawm thei em? Umm alright ka lo awm e ka theih ang tawkin an chhang leh ang. Air Force ah khan nia chu kan sawi ang khan kan thlawk a, thlawk mi kan ni a, a chang chuan thlawk mi pawh hi ground duty station ah te min post tur a dil a hah lutuk tawh hnu avanga a staff duty ah min dar u tih te pawh tam tak an awm a, mahse ke case ah chuan kha kha ka ti hauh lo a, a chhan a awm a, a chhan chu nichina ka sawi hmasak. Kan Aircrew Examining Board, OC, in category hniam ber leh rating hniam ber atangin one single exam, one single test avangin a sang berah min dah tih ka hriat hnu khan e hemi a nih hian chuan ka tan chuan tih tur a awm tiin Air Force chhuahsana Air Force chhuahsan tih chu chhuahsan nghal ni lovin full pensionary benefit ka lak theih hnu 20 years service ah ka chhuahsan anga a chhan chu Career Officer kan tih kaisang zela kaisang zela kaisang zela a tawpah chuan Air Marshal te pawh thleng ve thei awm turah khan ka inngai lo. Ka talent lam a ni lo tlat. Sangha Zakua 72 Bangladesh uar zawh chiah a test a nia khate min hlan kai dawr a kha. Khami hun lai khan chuan ka inhmu chiang em em in ka hria a. Vai kan tih, vai hnam tha ho leh khu tawh ka tluk lo lutuk hian ka hria a. Anni an awm zingah hian ka kai sang lo ang. Chuvang chuan professional flyer ka ni ang a, flying ah hian top nih ka tum ang a, mahse prospective air marshal ni tur chuan mi tih lawm thiam lamah hian mi ka tluk lo. Anni chuan Hotu berte fanu emaw, nupui emaw nileng an khua pawhin an bazar pui peih report tha awm dawn chuan nui sangin an ti thei. Keini tribal chu kan lo kan fuse hi lo tawi lutuk a maw? Khatah khan aw ka hna pawh ni hlei lo ka peih lo tih mai kan ching. Tin. Mess ah te function lian tha tak a awm a, nupui te nena kal ngaihna thin tam tak a awm a. Khangah khan nupui te pawh a an nawmsam mang loh emaw, fa neih hnu lawkah emaw, khangah te pawh khan sari nen tle tak mai a kal a, nuam ti ber ni awm a zu lam vel te kha ngai thin a, kan tlin lo a ni khangah. Ka tlin lo a, kan nu pawn a tlin lo. Mi, Mizo tawng hmang ila tawng mawi lo ni suh se, mi tlawn lungawiah hian kan pha lo lutuk a maw? Kei phei chu ka pha lo lehzual a. Chuvang chuan Bangladesh indo zawh chiah a category sanga min hlah professional pilot ka nia nga prospective officer lian chu ka ni lo ang tih kha ka rilru ka siam hmak a. Ground duty station a kan nu ten a hahthlak i thlawk reng mai kan chang tawh hle chi lem an tih pawh khan umm ka chhuah hnuah Air India luh ka duh chuvang chuan I'll fly ka ti a chuvang chuan ka seniority pui leh Air Force a ka tan rei anga tang ho te ai chuan flying hours pawh ka ngah daih zawk ka thlawh rei avangin anni chuan NCC posting Chawlh hahdam nan Command a posting desk job for 3 years tih te kha mi tam berin a an tih dan chu a nia a awm bawk. Mahse keimah ah chuan ka chhuah tawh hnuah hian flying bawk ah lo chuan training ka nei lo. Chuvang chuan ka Professional pilot ka nih dawn chuan I should be the best tih avang khan vawi khat mah ground duty ah ka lut lo a, tin kaisan hi ka tum ta miah lo a, min kai tir hun a nan mai, ka thlawk mawp mawp ang a, professional pilot ka nih angin vip kan thapui ta chuan nuam em em tho lawm kaisang loh mai la tih kha rilru ang nghet takin ka nei a, kha khami kha ka tum ta. 1986, 20 years exactly khan full pensionary benefit ka la theih dawn tih ka hriat avangin 1986 kum in tan tir atang khan hna ka zawng tan a pawnah a rukin Air India khan min ko va interview turin Bombay ah Air India in interview min nei a tah chuan min la fel vek a. 1986 December a chhuak tur ka nia. 1986 October thla tawp khan chuan Air India employee ka ni tawh a rukin. Tichuan ka chhuah pawhin gap awm lovin hna ka nei ang ka ti a kha min tih hlawhtlin sak a an ni chuan interview kan kal tlang a, a test tur zawng zawng kan kal tlang a, kan join after they release you tih kha ka nei sa a ni. Amaherawhchu chu thil thleng dang a awm leh a, khatih hun lai khan 1986 ah khan Pu Lalkhama Chief Secretary kum li Delhi a kan awm laia kan thenawm in au pha reng kan nia. Kan in senior hlei hle na kan in kawm nasa. Hetah Chief Secretary in a lo awm a, Pu Hawla kha Chief Minister a nia. Pu Hawla hi kum ruk laiin keini ai senior tet lai atanga kan idolize kan chhuk en kha kha Chief Minister a nia kha khami tum khan kan inah chu hei kan inkawmna ah Mizoramah khian kan sorkarah khian Sport Director hna kan siam thar a Vairama experience tha tak nei Thawveng tak leh confident taka che vel thei kan duh khawp mai kan en lai ania i duh mai lo man le ka bang dawn hian leh awm i an tia chu enah khan e duh teh reng ang chu he lamah pawn lamah kan awm rei tawh ropui sia mahni rama han lal ve deuh te chu kan chak nasa lo awm ka tia mahse titi mai mai ang khan a kal a chu enah khan kha kha ti khan a awm an haw ta kei kha kan chhuah chiah a Bombay ah ka zuk in report khan An ni khan Seattle, USA ah Boeing 747 khang lai chuan khawvel thlawhna lian ber Boeing 747 training tur hi kal tur a nia. Chuvang chuan training hi hetah khuta ti lova helai eng emaw chen i tih a ngai a, chumi ah chuan i lut nghal ang an ti a. Khatih lai khan Pu Khaman min rawn phone a ni. Hei hi Kan sawi kha i duh dawn a nih chuan tunah hian a rang thei ang berin rawn rawm theihna kan duh khawp mai tih kha a lo thleng thut mai Bombay ka awm lai khan a mak ka tia. Air India hotute kha ka va hmu a, ka request a, a in lamah emergency tawi deuh thil eng emaw awm tlat mai ka haw ngai. Chuvang chuan chu chawlh min pe rawh u ka ti a, ka lo haw ta. Tichuan director post chu ka rawn zawm ta. Director post ka zawm khan rinai khan lo nuam phian mai a, mi in sar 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 te nia motor te kan nei a tikhan eng emaw deuh tak khan khu lama awm a, nitin thlawh tlut tlut ai khan lo hahdam bawk si nen. Thahnih vel ka awm hnu khan min rawn koh a, Extension ka dil a, min rawn tihsak leh a. Thla khat min rawn tih leh a, mahse tun tumah i lo haw loh chuan i appointment hi kan cancel tawh ang. I batchmate te i um pha lo lutuk ang, training ah harsatna awm ang an ti a. Khami khan Pu Laldenga kha a lo siam tawh a, Pu Laldenga CM kha ka va hmu a, ka pu engtin nge kan tih ang hei heti a rawn ti si a, heta in ka awm hlen dawn a nih chuan Hetia contract appointment mai ni lo hian regular appointment ti thei ngem? An ti a. Ani khan a ngaihtuah vang vang a, Aw, Mizo zinga international pilot hmasa ber appointment hmu i nia. Kei chu Mizo tan chuan thlawk zui la ka duh. Director chu director tam tak an awm. Tam tak zinga pakhat nih ai chuan bik nih kha a tha lo mai ka ti a ni, a ti a. Amaherawh chu Vairamah ka awm rei tawh a, ka awm ve chak tawh i ti a, i duhthlanna tak tak a nih chuan kan ti nghet ang a ti a. Khatiang khan khu lam kha kal leh ta lovin ka awm hlen ta. Helai phei khan chuan min duhsak ta em em a, amah chang a ni lo. Pu Hawla pawhin min duhsak lutuk a. Tuna kan airport thilah te pawh anmahni kaihhruaina avang veka awm thei duhsakna chung chuang tak ka chungah an lantir niin ka hria. An chungah pawh Pu Laldenga Chief Minister nih lai khan Deputy Chief Minister Pu Hawla min duhsak ve ve em em. Chuvang chuan ka van nei a inchhuanpui chi pawh lo hei hi thil vang politically opposed an ni chung khan min duhsakna kha a ngai tho. Khami avang khan ka awm hlen ta a ni hetah hian. A ni chu i awm rei viau in ka hria tiraw kum engzat nge awm kha? Kum 17 leh chanve ka director leh lo. Kum 18 chu lo tling lo deuh a ni maw? Chuan chutiang chu ni ta khata i director lai pawh khanin eng emaw Mizo te tan hei hlawhtlinna kan ti dawn em mi achievements kan tih ang te tiang te sawi tur a awm nual in ka hria mahse kha kha chu kan sawi vek thei tawh lo ang a a boxer pu Zoramthanga tih te kan kan thal kap thiam Remsanga tih te maw khang kha i director na hnuai vek a ah khang kha chawimawina rawn dawng lawm an dawng kha niin ka hria te rawn ni pawh kha. Tin i nang pawh kha chu sports director a inawm ta an khatih hun laia kan ram hruaitute hei Pu Hawla te Pu Khama te bik takin an lo hre hle mai a han ti mai teh ang hei. A chhan chu connection i nei tha a tin hetah i nihna zawng zawng nen khan i lo qualify ve bawk si a khalaia kha chu a ngaihna hria kha an lo hria che ni kha ti mai teh ang khalai chu aw. Ka van nei a ni. Malsawmna ka dawng anmahni atangin. A dik chiah. Nia tichuan kan sawi tawh ang khan a tir lamah te pawh khan kha Lengpui Airport hi tunlai chu kan sawi nasa khawp mai a, hei chanchinbuah te chanchin tharah te kan sawi nasa a, Indian Air Force kut a hlan hi Mizoram tan a tha ber em tih hi a mipui mimir te tan phei chuan hriatthiam har em em a, tuna kan kal dan hi eng nge tih pawh hre lo tak tak kan awm a, hei hi state in a enkawl a ni kan ti a, state dang te chu a ni lova, chu chu Mizoram dinhmun hrim hrim a hi hemi kan airport chungchanga hi Min han sawi zau sak la chhan chu a bul tumtu zinga pawimawh em em mai i ni tih te pawh kan lo hria a, khang atang te pawh khan min han sawi zau sak la, Indian Air Force hian lo an kutah lo awm ta teh reng se engtin nge an kalpui ang, a chhungril deuh te hrehawm ber chu i niin ka hria a, khang te pawh kha min han hrilh la thain ka hria. Nia chhana chak awm khawp mai kan chhang sei lutuk a tia lo mai. Ni e kan kan tawi tein ka thiam ang tawk a sawi kan tum ang e. Mizoram a leng pawh airport kan neih hi tuirial atangin a intan a kha kha sangkhat zakua 66 Mizoram kan buai khan airport a la awm ngai lo reng reng a Mizoram ah. Helicopter tum theihna helipad a awm a, mahse army ho tam tak lo lut khan anmahni ration pawh rawn phur thlen theih loh chang kalkawng chhiata tram lek lek an awm kha a tam lutuk a, tuirial kha anmahniin bulldozer 50 vel deploy in an lai a, an siam chawp a, an a tum theihin an awm ta a ni. Kha kha kan air kan airfield neih hmasak ber a nia. Kei pawhin ka hmang tangkai lutuk. 1972 a ka pa thia ka lo haw khan thlawhna in tuirial ah khan min rawn dah. Ka pa vuina nang hman tir min tum avangin amaherawh chu Silchar ah riah a ngaih avangin khawchhiat avangin kan tum thei lo a. Ka pa an vui kha dah zan khatin an lo ti delay a, kan lo chhoh ni chuan ka pa vui lai kha thlawhna in atangin kan thlir a, vui li vel kan kual a kan thlan mual khu. Khami kha kei pawhin thlawhna tum hmun awm ka hman tangkai hmasak ber na nia. Khang atang khan thlawhna tum hmun kha chu it na kha nasa tawh khawp mai. Chu chu tuirial ni ta se Lengpui airport chu A lo pian dana hi tawi te an sawi dana chu sangkhat zakua 88 kha 87 khami inthlan a MNF an lo lal khan Pu Laldenga kha Chief Minister a lo nia. Pu Laldenga Chief Minister a lo nih khan a ngai pawimawh em em a, hmain a colleagues te nen leh midang milian tak tak te nen pawh an sawi nasa tawh a niang. Tichuan 1988 January ni khat ah khan, ni 11 ah khan Rajiv Gandhi hnenah khan min hruai ve a, a bia a ni. Ani khan e rawn ziakna kan lo ngaihtuah dawn nia tia. January ni 11 a a biak kha January ni 13 ah DO letter a ziak a, ka draft a a sign a, kan pe a, tah hian ka nei a, chu pawh chu sorkar hian ka theh lut dawn a maw kan pute hnenah. Ni 11 ah an inhmu a, a pawimawh zia a sawi a, ni 13 ah lehkha in a bawh zui a, ni 15 ah tuna kan Chief Minister Pu Lalduhawma hian a ngaih pawimawh zia MP a nih laiin hei hi kan tih hlawhtlin a tha a, kan tih hlawhtlin mai bakah Cargo flight te pawh hi kan nei a, cargo flight kan nei a, kan Mizoram thar chhuah te pawh hi man man zawka pawn a hralh theihna turin cargo flight tih te pawh hi kan tih a tha ang. Eng pawh ni se hotu ten helama lo bawh zui se in tih apiang kha chu theih pa tawpin ka lo theih ka lo tang zel ang a tihna lehkha te pawh ka nei vek a ni. Chuvang chuan a lo pian dana hi kan hotu te initiative avang liau liau Tu state maiin thlawh theih thlawh dena tum hun siam an la dil ngai lo. Pek an la ni ngai lo bawk. Mahse an dil ta an ni chuan an hmu ta, kan sa hlawhtling ta, kan nei ta. 1998 December ni 12 ah kan hawng a. Khati hun laia Deputy Prime Minister LK Advani min hawn sak a, Terminal building a la a theih loh. A hnuah pawisa te ti lehin ti an ti a, Donor Minister Mister Thakur khan 2003 ah a terminal kho a ran pai min hawn sak leh ni. Khami an hawn na khan India rama airport 130 chuang awm ah hian Lengpui Airport khu it's the only airport surveyed, constructed and operationalized by state government. Chuvang chuan Nagaland te Arunachal te hian min awt Engtin nge in tih kan ta neih ve kan duh. An rawn phone cham chi a ni. Nagaland ah phei chuan ka han zin tawh. Chithu Kohima bul lawkah khian an bei ve mek a tunah hian. Anmahni ta tak tak tur Dimapur Air Force atanga an lak let kha chu a hla lutuk Kohima atangin a convenient lo an ti. Khatiang khan miin min awt em em a ni kan surrounding a mi. Chuvang chuan tunah hian Lengpui Airport hi a chhuanawm lawr lak na point ka sawi dawn a. Chu chu kan state Chief Minister lo ni tawh thin Pu Laldenga te, Pu Lalthanhawla te bik takin an initiative leh an nawr chak avanga Survey pawh hi phalsak kan ni. Survey an pawm tawh hnua sakna tur pawisa nawr chhuah pawh hian mahni a ti a ni. Chumi hnuah chuan operational airport kan han nei ta ta a, kan operational airport hi Silchar te, North Lakhimpur-a Lilabari airport kan tih te, Dimapur kan tih te, Shillong-a mi te, heng zawng zawng ai hian a tha. Tun hnaia an hawn Holongi Airport, Arunachal a mi leh Pakyong Airport, Sikkim a mi, heng te hian sei zawngah leh len zawngah pawh tluk lo. Chut mai a ni lo. Tunah hian chhinchhiahna in neih phei chuan a sum kan sena hi crore 213 chiah a ni vawiin ni thleng hian. A tira sakna leh a hnua improve-na zawng zawng. Chumi lai chuan crore 213 chauh kan seng a. Kum tina financial loss kan register chu 2.87 lo chhinchhiah lo ula. A dawt leh chuan enge ka khai khin tum Agartala. Agartala chu kan thenawm mai bawk an ni. Anni chuan 438 crore sengin airport awmsa an upgrade a. An hmang reng tawh a. Annual loss engzah nge? 115.47 crore. Keini 2.87. Kan sen chu an sen chan ve. An loss chu kan loss let 200. A eng nge tha in tih zawk? A eng laiah hian nge kan pu te hian a tha lo an tih na chhan? Pawisa a harsa an tih hi khawi eng nge harsa? Dil tur a tam mai nawn rah khan kan dil hi min pek loh a la awm mang lo. Tunah phei chuan min lo nawt sak thlap pawh hi ka duh em em chu. Tun hma kan neih ngai reng reng loh advantage lian lutuk kan nei a. Pakhatna chu Hardeep Singh Puri-a Civil Aviation Minister a chhuak tawh a, hnu Pu Chindia lo kal a. Ani phei chuan kan Chief Minister hnenah lehkha a rawn ziak chu, In airport kha North Eastern-ah chuan Look East Policy tih hlawhtlin nana pawimawh ber a ni dawn. Chuvangin aim for at least four direct Foreign flight, for direct foreign destination lo plan rawh u, ministry in full support kan peng chu u tiin lehkha a rawn thawn a. Chumi ti hlawhtling tur chuan tunah hian advantage lianpui kan neih leh chu Mizo hnahthlak Pu Dawngzathanga leh Pi Pari fapa Henry-a A hming dik tak chu Vunmunglun Vualnam a nia maw? Lamka lam mi a nia. Vumlunmung Vualnam a naupan laiin kan then awm an awm a, uncle uncle min ti thin. Kum 15 vel an ti ve ang tunah khuan khu khu chhuan awm lutuk IAS officer, Civil Aviation Secretary a awm. A ni khu tuna kan minister leh kan hotute hi khu lama tla tum bawk si, zuk biain zuk tih sela, kan thlawh theihna tum hmun tih changkanna mai mai chu min pui thei lutuk ringawt. Delhi-ah a bureaucrats ho level-ah a lal ber civil aviation ami chu Mizo. Chu chu engatinge advantage kan lak loh Enga tinge Defence Ministry hnuai dah kan tum? Defence Ministry khan engtinge an tih ang? Pakhatna, an priority chu defence of the country, security. Civil flight ina a tum chu flying reng reng hi safety a pawimawh ber. A chhan chu mi tu pawhin to takin ticket a lei ang a, damlo pawh a niang, pitar putar kal thei tawh loh pawh a niang, naute te pawh a niang, anni hoin a ngam pa taka an lei a, ngaihngam em em a an thlawhna tur a nih dawn chuan there should never be any compromise on safety hei hian a pawimawh ber. Thlawhtheihna Calcutta atangin lo kal ta sela, pilot-in thlawhtheihna tum hmun a hmu thei reng. Mahse danah chuan 5 kilometre visibility aia a hniam chuan a tum thei loh, danin a phal lo. Airport chu ka hmu thei reng, ka duh chuan ka tum thei. Mahse dan phal loh vain ka kir leh dawn, a tiangah a kir leh ang. Dan phal loh angin tum lui ta se, a license khan suspend ang. Mahse dan phal loh avanga a kir khan airlines in engzah nge an hloh? A tukah kha mite Laizawl a lo kal tur te tum theih loh avang khan airlines in additional flight an siam a ngai. Pawisa tam lutuk an seng ang. Zanah Calcutta an thlenna zawng zawng hotel bill an pek a ngai, an ei man an pek a ngai, an transport an pek a ngai. Kha kha safety an ngaih pawimawh dan chu a ni. Air Force ah chuan kum 20 ka thlawk a, safety hi a awm, kan ngai pawimawh ve tho. A aia pawimawh chu eng nge ni? Operational success. A risky a nih pawhin kal rawh u, in ti va ti hlawhtling tur a ni tih hi a ni. Kan priority a in persan hlauh avangin chawhpawlh chi kan ni lo. Thlawk ve ve kan nia. He lamah pawh ka thlawk a, he lamah pawh ka thlawk tawh a. A in an loh dan chu hrechiang ber tute zinga mi ka nih ve ka ring a. A in ang lo a, a in do lo. Function tura siam an nihna chhan a dang a ni mai. Chuvang chuan kan ti tha lo an tih hi hlan duh vang mai maia sawi chhuah a ni a. Tunah hian ka entir duh cheu chu India rama ti tha ber kan nihna hi thlalak nen ka entir thei ang chunga hei hi kan chhuang a ni. Pu Modi-a'n India ramah 2016 atang khan RCS, Regional Connectivity Scheme, RCS, Udan a introduce a. Chumi-in a tum chu India rama more than 1.4 billion population atanga 80% tal hian they should have access to air travel. Chuvang chuan sorkarin sum kan seng ang. Tunah pawh 150 airports in the country abandon pawh telin kan activate dawn a ti. Khami RCS scheme ah khan Mizoram hian pakhatna trophy kan la. Chumi mai ni lovin Hardeep Singh Puri-a chuan Your airport, you should plan it to develop into an airport with at least four foreign direct destination. Chumi awmzia chu international airport. Chumi atan chuan full support kan peng che u. Khami a awm lai khan eng tinge hlan kan duh? A chhan hi. Aw, chu chu eng nge misinformation a awm tih na nge communication gap a awm nge hei inbiak fuh tawk loh vang te pawh a lo ni thei a, a lehlamin an lo hre chiang tawk loh te pawh a ni thei nih chu kha kha. Aw, thil awm thei ni. Kan hotu, kan hotute hianin khatiang kha hre vekin an hlan luiin ka ring hauh lo. Chuvang chuan keini pawh kan thiam lohna lai a awm ang. I kan hriat ve te information tal hi a vaiin share pui ni ta ila. Chumi hnuah te chuan kan hotute hian a A lo ni tak chu a an ti ve mahna ka ti a, a chhan chu hei ka entir ang che ung a, hei hi India rama kan tih that ber lawmman Most Proactive State Under RCS Udan Award Mizoram an tih hi 2022 khan Hotel Rajkrishna ah Hyderabad-ah Mizoram State an hlan a, hei tluka award sang aviation lama inelna a dang a awm lo. Heng awmte pawh hi an hre lo a ni maithei. Chuvang chuan kan mawhphurhna kan lo ti lo zawk pawh a ni in ka ring a. Hengte hi hei tiang kan siam anga ka thiam ang tawkin ka siam anga theh luh kan hotute lawmhmel hriat atana theh luh ka tum a. Tin, tunah hian kum 40 leh kum 65 operate tawh Jorhat, Tezpur, Silchar keini kum 26 chiah kan operate tawh. Kan number of flights per week hi Silchar, Jorhat, Tezpur aiin a sang daih. Kan than chak zia atang hian tichhia chu kan ni thei lo hrim hrim. Chuvang chuan sawi thui vak mai la hei chu i Thil kal lai kha la ni bawk sia. Thil kal lai a nia chuvang chuan kan mawhphurhna chu kan hotute a ti theitute hnenah hian kan information valid kan neih ang zawng zawng hi share ila. Kei chuan khami hnu khan chuan an tih duh ka ring lo. Kei aiin an ui zawk ang ka ring. A nih tak chu eng pawh ni se chu thil kal laiah chuan kan lo zawt vak vak mai che a ni lo maw pawi viau em? Ni e, nia eng emaw tak hian ngaih lo lama ngai thei te pawh awm thei a, amaherawhchu kan sawisel hauh lo. Information share tawk loh vang bak a nih ka ring lo. A facts hriat chuan kan pu te hian chuti angin an ti lui hauh in ka ring lo khi chuan. Nia, i ngaihdan hi ni chin atanga i thil sawi dan ka lo ngaihthlak atang kha chuanin i bias lo a ka tia, mipuiin an lo thlir dan chu ka hre lo a, amaherawhchu sorkar kal tawh te zawng zawng enge hei Chief Minister te bik takin an hming lamin thil kan sawi vek a tikhan thahnem an ngaihzia leh khatianga tih bik kan neih lo zia te chu thlirtu te pawhin an lo hriatthiam tho ka ring a, Ah kan ram tana tha tur, kan thahnem ngaihna thil vek a nia tuna kan thil sawi te hi chu. Eng pawh ni sela, ah i thlir dan kha hriat a chak awm em avanga han zawt che ka ni a. Tichuan ah chu ah for international connecting flight te kan han ti ta, khu Lengpui airport khu hrim hrim thu in ah mini international airport angah te hian siam dawn ta ila a thei angem tih laiah kha tawp nan te pawh khan han sawi lei la. Kan kan airport khu a physical dimension a runway sei zawng a runway zau zawng a len zawng tih ah chuan a tlin vek amaherawh chu tuna keina ka hlauh berah chu further development atana potential nei tha em em. For foreign direct destination tal lo tum nghal teh u tunah Look East Policy a gateway in ni dawn min tih lai a, a ram kan humhalh tha lo khu. A ram khu a tet chuan nakinah bul hnai lutukah private in development nasa lutuk an siam chuan thang thei lovin kan siam ang tih ka hlau. A chhan chu International Airport mini pawh ni sela hotel tha lo awm a ngai ang. A sirah khuan quarter pawh a enkawltute tam zawk an chenna tur a awm a ngai ang. Car parking lian zawk a awm a ngai ang. Thil pung tur a la tam lutuk. Chuvang chuan a ram a khu acquire belh a, tet tet tir tawh lova humhalh tlat. Tum ila, tin a enkawltute hi ti pung ila, department full department siamin training pe ila, hek a hnekin a hlawk dawn. Engpawh ni se kan thahnem ngaihna te thlirtute lam pawhin min lo hriatthiampui turah ka ngai a. A Pu Hminga, ama chanchin hrim hrim a ngaihnawm piah lamah Mizoram tan rei tak sorkarah pawh lo thawk tawh a ni a, a hre chiang hle bawk a, tin thil kalphung te a kan a hre lo zawk ten a kan han zawh tek hi chuanin theihtawpin min lo hrilhfiah thin a, khang te kha hlutna tak pawh niin ka hria a, thil a hre bawk si a. Engpawh ni se, ngaihdan te pawh lo siam hlawm ila, tin ngaihven ila, kan ram hi enge tuna a dinhmun tih te pawh hi mahni ngaihdan nei thei tur khawpin enge ni hei information maw chanchin thar te ngaihven ve ila, tin a kalphung hrim hrim te pawh hi kan ngaihven ve tha in ka hria, kan sawisel ringawt hma hian tawh. A dik chiah engmah sawisel tur a la awm lo a, tum an nei a, an tum nei a kha mi an la rawn zel a, khangah te pawh khan kan la tel ve thei vek tho a. Open issue a la awmin ka hria. Nia, hei chu kan sawi hawnna chauh ni rawh se, tiraw? Ni e, mi an kaih harhna te pawh a tanga ngai tha khawp ang. Ni e, ni e. Eng pawh ni se, kan lawm khawp mai hei. Wing Commander J. Lalhmingliana kan ti leh deuh kher anga a tawpah hian i a ni kum 80 chuang a ni tawh la active khawp mai hei. A thluak la that zia chu A kum kum sawi dawn te hming sawi dawn te nihna thleng khan tute mai pawh kha la sawi vek thei nia kan tluk lo khawp mai a, chhuan awm khawp mai a, eng pawh ni se i hriselna te lo tha zel sel a, Pu Hminga duhsakna kan hlan che a, i kal zelna turah hei Mizoram tan i theih chen chen hna i thawk tawh a, lo la thawk chhunzawm zel a i thiamna lei theihna te Theih tawpin kan ram tan lo hmang zel ang che tih kha kan duhsakna che ni mai rawh se, kan lawm lutuk e. Aw ni ta kan lawm khawp mai keini pawh inah chuan min rawn pan meuh khawpin i ka medical problem in hriat avangin inchungah kan lawm tak zet zet a ni. Kan lawm e.